Hei South Sabual uaim atangah hian keini chhungkua hi kan lawm em a ka tia zanin chu ka unau te pawh ding turin ka hnawm lo a, ka ding tur a ni ka khur ni mai a ka kalsan awm a chak loh theuh leh ka thu leh daih a, hei kan chhiat tawh chungchangah a nat laia kan fapa nat lai atanga Sabual South Sabual uaim leh khawtlang hruaitute pawh an ni tho a, hruaitu lo te pawh member te A mi tin mai te an tawng ngei dan kan hmuh hian ka lung te hi tha thin a, a lawmawm ka ti a, zaninah hian ka ka rawn din hrim hrim pawh hi ka lawm a ni tih lawm thu sawi nan nasa tak a ni tih min lo hriat sak ula ka duh a, ih helaia a nata min han buaipui chho tu te leh damdawi in lama lo buaipui tu te an han sawi a, ka sawi chhawng thei bawk lo a, kei chuan ka hmu bawk lo a. An sawi hi min hrilh hi ni mai a, chu pawh chu ka rilru ka vawng thin tawh lo a, ka tiang ka din hmun a ni a, kan lawm tak zet a ni tih zaninah hian ka rawn sawi duh a, chu chu min lo kawm sak ula, eng pawh ni se sau sabul uai mai hi a khaw dang chu ka hre lo a, a intawn tlak hle ka hriat khawlaiah Zopuiah khua te tak te ah kan awm a, chu chuan uai mai chu kan han ding ve thin tak a, section in kan ding thin a. A hnuah ban in ban sin kan han ding leh a, mahse chu pawh tlin miah loin kan han ding a.